Tun tumah chuan footballer zingah an khelhna club-a an inbeisei anga zah hlawh tawk loa inngai, an inbeisei anga duhsakna leh zah hlawh tawk lo, chumi avanga an khelhna club nena intha then ta, loan emaw inhralh chhuah dan pangngai emaw a inthen ta te thenkhat kan sawi dawn a ni. An ti fuh em tih erawh mimal ngaihdanah a innghat thui hle thung ang. A hmasa berah chuan Joao Cancelo, he Portuguese defender thiam zia, defender a ni chung sia tlar hma lam tan a thawhhlawk zia te, a khel hmuhnawm zia, goal nawrtu tangkai bik a nih zia chu kan hre theuh ang a. Khawvela domestic league ropui bera sawi mek, English Premier League-ah pawh player tha ber te zinga sawi hmaih thiang lo khawpa khelmuala talna thin a ni. Season hmasa pawh khan a khelhna Manchester City tan player tangkai zual zinga mi, player khawih chet khat pawl tak zinga mi a ni a. Chutiang a nih avang chuan season kal mek tan dawn khan season laklawhah a chhuak ang tih hi tuman kan ring awm lo ve. Mahse football ah hian thil thleng thei lo a awm lo an tih thin hi a takin a lang chhuak leh tlat mai a. Joao Cancelo hian season kal mek laklawh lai tak January thlasik transfer laiin Manchester City chhuahsanin loan in Bayern Munich a zawm ta daih a ni. Season kal mekah hian mak deuh maiin Manchester City kaihruaitu Pep Guardiola chuan Cancelo hi season eng emaw ti chhung liam ta a a chhawr rim angin a chhawr rim duh ta hauh lo va, bench a a dah chang a awm ta fo. Chutiang karah chuan Cancelo hian a inbeisei anga bul tantu nghet zinga a tel tam lo leh Club in khelhna hun a siam sakah chuan a duhkhawp lohna thu sawiin club chhuahsanah hial vauin a tawngkam a sum zo ta lo va. Mahse Pep Guardiola hi vau zam mai mai chi a ni bawk si lo. Pep hian player hlim lo pakhat a awm a tih hnuah chhuak duh club tana inpe pum hlum thei lo chu an chhuah mai a rem thu a sawi a. Chhuak duh na na na, ui der vel tul a ti teh chiam lo. Coaching staff lama a thawhpui a ni emaw, a kaihhruai mek team a player an ni emaw, tun hma atanga an chhuak duh chung chung ui bet tlat thin ni ve ngai lo. Pep Guardiola-a'n Manchester City a enkawl lai kher kherin Cancelo hian club chhuahsana vona an ka a chhuah ta si a. Hetiang boruak a neih atanga rei lo teah Germany lamah Bayern Munich-ah loan-in an chhuahtir ta nal nal a. Loan-a an inhawh tirna phenah hian Bayern hian an lei nghet duh a nih pawhin an lei ngheh nghal theihna turin a man zat chhiar fel sa vekin inremna thuthlung an dah fel thlap a. Premier League-a defender hmuhnawm ber pawl ni thin hi English club Manchester City tan hian inlan tawh miah lo thei dinhmunah a ding ta a ni. Thawkhat laiin Bayern-in an lei nghet dawn lo tih te a ri zui a. German club-ah hian an manager hlui Nagelsmann khan a khelh tir lo leh zeuh bawk a. Mahse tunah manager thar neiin Thomas Tuchel-a'n a kaihruai ta a ni a. Tuchel hian Cancelo hi a pawimawh thu sawiin a ruahmanna a tel ngei ni pawhin a lang a. He Portuguese defender ball thiam zet hi engtin nge, khawiah nge a awm zel dawn tih la chiang fak lo mahsela Bayern-ah hian season kal mek a hmang zo phawt dawn tih chu a chiang a. Germany-ah hian a chet that leh that loin a hma hun hi thui tak a hril ngeiin a rinawm. A chet that viau chuan club lian te inchuh rawn a ni thei dawn a, a tlak hniam viau chuan duhtu a nei hrawl lo viau thei dawn bawk. Chuvangin Cancelo tan hian City laka a lungawi lohna lantir a, loan hmanga a chhuak hi thutlukna fuh nge fuh lo tih a la chiang zual deuh deuh dawn niin a lang. Football khawvela hming dai tawh lo tur Cristiano Ronaldo pawh hi a bang bik lo. A hming a chher em em na thin Manchester United in a lunglenin a career ah a vawi hnih nan United hi a zawm a. Mahse chan loh khanah thil a thleng ti mai teh ang. Hun duhawm tak hlir Cristiano Ronaldo hian a tawng ta bik lo a nih kha. Italian club Juventus ah khan la cham se a tan a nuamin a ropuina pawh a zual zawk ang an ti ta hial. Manchester United club insiamrem chho mekah a lut miau va, hun harsa an paltlang a ngai. Fak leh selna karah an leng vel a ni ber a. Chutiang karah chuan Ronaldo hi club manager thar Erik ten Hag chuan season tir atangin a chhawr tha lutuk duh lo tih theih turin eng emaw ri ret ret a awm deuh reng a. Pre-season-ah team a zawm thei loh thu a than atangin boruak chhia langsar zawkin a inmung zui ta zel a ni ber. Ten Hag a hnuaiah bench-ah a awm fo a, Spurs an hmachhawn tum phei chuan bench atanga luhtir an tumin hun tawp a hnai tawh hle a, Ronaldo hi a lut duh ta tlat lo. Hemi avang hian club lam chuan hremin an match khelh leh hmasak berah squad ah pawh an dah duh ta lova, duhsak a hlawh lo tial tial tih theih niin chutiang karah chuan Ronaldo hian interview lo hmachhawnin chutah chuan a khelhna Manchester United club chhung boruak te, club chhung mi leh sa thenkhat leh amah Ronaldo inkar an in en dan intluk tlang lo chungchang te a sawi chhuak ta piap piap mai a. Chu chuan Manchester United club hotute a khei na hle. Chu bakah 2022 FIFA World Cup khelh hun a lo inher chhuak bawk si a, an ram Portugal tan captain niin a feh chhuak zui. Mahse ram tana feh chhuak mek Ronaldo hi a khelhna club Manchester United chuan dim duh ta bik lovin a contract neih lai inbiak remna in an ti tawp ta a. Khawvel beisei loh 2022 kum tawp lamah thlengin Cristiano Ronaldo leh Manchester United te an intha then ta hlawl mai. Manchester United-ah lal ang maiin a kir a, goal nena hun tir a hman avangin fakna leh ngaihsan rawnna hmunah Ronaldo hi ding nghal mah se, a contract neih lai zawh hmain hnawlna an ka tawngin an chhuah zalen ta a ni a. Khawvelin hetiang ang thil a thlen hi a beisei ngai lova, Tun thleng hian beisei loh thil thleng langsar zual zingah a la tel ta zel reng a ni. Romelu Lukaku pawh hi a bang bik lo. Belgium forward palian leh chak zet mai Romelu Lukaku hi football khawvelah hian player mala club in transfer fee an sen tamna ber a ni mek a. Chumi awmzia chu club hrang hrangin player pakhat an leina man belh khawmah player mal khaia man nei tam ber a ni. Kum 2021 khan a club hlui Chelsea in beiseina sang tak nen sum tam tak sengin an la let a. Mahse Lukaku hian beisei a phak lo tluan a ni ber a, Inter Milan a a form tehlul nen Italy-a a khelhna Inter tan a tangkai angin Chelsea ah hian a tangkai ve thei ta reng reng lova. London club lian hian dawh thei ta lovin bench ah te an dah zui ta fo a. Lukaku awm reng siin Forward player pangai tel miah lova khelh chang an nei thul. Chutiang khawp chuan Lukaku hi an rin tawk loh zia an ti lang a, an leina sum leh pai an sen tam zia chu theihnghilh hmin hmiah ang niin loan in Inter Milan ah an let tir leh ta hial a ni. Blues hian an ui loh zualna chhan ber nia an sawi chu a khelh that hleih theih loh piah lamah interview na ah Lukaku hi a tawng tam hret a, chuvang chu a ni pakhat. Taksa lamah chuan ka tha tawk. Mahse Chelsea-a ka dinhmun mekah hian ka lawm teh chiam lo. Kan manager hian player dang nena system dang hmanga team game ruahman a duh zawk a ni, a ti a. A khelh that hleih theih loh avangin bench-ah an dah fo a. Chutih laia hetiang anga bench-a awm fo a lawm loh thu leh an manager-in player-a thlan dan a sawisel takah chuan Chelsea hian an ui zui ta vak lo va. Season tluan atan loan-a khel turin Inter Milan lamah an thawn ta vang vang a nih kha. Lukaku hi Inter-ah hian a hma angin a vul zo ta lo va, Chelsea hian engtin nge he Belgium forward hi a hma hun an rel sak dawn hriat chak awm pawl tak a ni awm e. Player man tam langsar a ni a, engtin tak kal zel dawn ni maw? Aubameyang pawh hi a tel tur awm tak zinga mi a ni awm e. He Gabon forward class san zia hi chu football ngainatu tan chuan hai theih pawh a ni lo. Mahse player discipline nei tha lo ve tak a nihna hi a hun hnuhnung lamah hian a pawi thui ta em mai a. Borussia Dortmund atanga Arsenal a zawm hnuah Gunners in nghahna laimu pawimawh te pawh a ni ta hial a. A hnu lawkah team captain te ni chhoin FA Cup ah te hial Arsenal hi a champion pui a. Premier League ah Golden Boot te pawh a dawng a nih kha. Mimal tak pawhin a che tha hle. Mahse a discipline chhe lutuk avangin thil hote anga lang kha harsatna lian thlentu a tling ta a. Messi in meipui a siam thei ang mai hian a discipline chhe tak avangin team captain a nihna lihsak niin khelmualah team tan tha thawh thei lovin player tangkai ber pawl ni thin kha chhawr loh a kila awm ve mai mai player a ni ta ringawt mai a. A hnuah phei chuan a contract ti tawpin season laklawh laiin Arsenal in an chhuah zalen ta tawp a ni. Aubameyang hian Southampton an hmachhawn dawn tumin training session hnuhnung berah in report miah lovin a inlan lo tawp a, hei bakah hian Mikel Arteta leh Aubameyang te hian dressing room lamah buaina an nei bawk a ni awm e. Interview naah Arteta hian reporter te hnenah Aubameyang-a chungchang a sawi zinga langsar ber pawl chu dressing room boruak phei chu ka hrilh thei lo ang che u, engtikah mah ka hrilh lo ang che u a tih kha a ni a. Kha khan an inkar boruak san zia a ti chiang hle. Aubameyang nen hian inhmuh thiam lohna an nei a, player zawk hi discipline chhe zawk a ni bawk nen a awm tha duh lo zui zel a, a lungawi lohna lantirin a discipline ah hmasawnna a lantir duh ta reng reng lova, hrem ngaiin a khawsa tlat bawk si nen club in dan a neih a palzam miau va, a inhmuh thiam loh pui Arteta hi manager zawk a ni bawk si nen Aubameyang hi a chan chhe zawk a ni lo thei lova. Inti lungawi lo tawn ve ve chu inrem hleih theih ni ta hek lo le. Arsenal leh Aubameyang hian boruak chhe tak nei chungin an inremna an chhu chat ang tih hi a hma zawngin khawvel in ring ngai lo mah sela, chu thil chu sanghnih 21 22 season lakloh laiin a thleng ta miau si a nih kha. Chumi hnuah Barca ah te Aubameyang hi a kal leh a, Chelsea ah te pawh a kal leh a, mahse a fuh lo chho ta vel vek a ni ber e. Chelsea phei chuan UEFA Champions League-a an squad atangin an paih ta hial a, player thar ten an nek chhuak ta hial a ni. Leandro Trossard pawh hi sawi hmaih chi a ni awm lo ve. Arsenal-in kumin January thla maia Belgium player thang duang Leandro Trossard an lak luh chungchangah Arsenal tan chuan team thuam chakna tha tak a nih rinna a lian zawk mah a. Mahse Trossard a chhuahsan tak Brighton tan erawh chawimawi tlak loh a tih theih awm e. Brighton tan Trossard hi player tangkai bik zinga mi a ni ngar ngar a. Mahse 2022 FIFA World Cup zawhah club-a a kir leh chu an team manager nen an inhmu thiam ta chiah lova. Trossard hi khelhna hmun nghet pe lovin bul tantu zingah a tel lo ta fo mai. Team training session-ah te thleng pawh manager nen hian an inbe tam lo zui hle a, an in um e zui vak lo a ni awm e. Hetiang boruak an neih hnu hian Trossard hian a lungawi lohna lantirin chhuah a duh tih a lantir zui a, a lungawi lohna a sum zo ta lo a ni ber a, Brighton pawh hian hralh hreh ta bik hek lo le. Arsenal-ah an hralh zui a, Brighton hi an tal buai phah mai ang a tia Mi tam takin an hlauhthawnpui laiin tun thleng hi chuan Brighton hi an talbuai phah rih lem lo a ni. Trossard awm lo mah sela an that ngaiin an la tha reng tih theih a ni a, tlar hma lamah an buai phah lo va. Amah Trossard atan lah Arsenal a zawm hi a fuh phian thei bawk a, table-a hma hruai mektu an ni a, Arsenal hi an champion chuan Trossard hian League champion medal a awrh keuh dawn. Chuvangin Leandro Trossard-a transfer hi a bul thutah thinrimna lungawi lohna ni mah sela, a chhuahsan tak club-in an tuar rih lova, a luhna club Arsenal lahin champion no mawi an hnaih bawk. Lungawi lova inchhuah tir ni si a, tu ve ve tan pawh inchhir awm loh ve ve a ni ve thei tlat mai a. A fuh phian dawn nge, a tuar zawk an awm angem tih hi ngaihvenawm tak a ni a. He thu buatsaih laia an thlen chinah erawh Trossard tan pawh Brighton tan pawh a chhe lam a la awm rih lo ah a ngaih theih a, hun han kal tam deuh se tha ve ve in an tluan ang nge a tuar zawk an awm ang tih hi a chiang zual thei awm e. Amah Trossard bik ngawr ngawr hi chu Arsenal ah hian a tlatlum ang reng viau a, khelhna hmun pawh a chang tam nghal a, Team ah goal contribution pawh a ngah ta viau mai. Engpawh ni sela, Arsenal a zawmna a la rei lova, chuvangin hun tam zawk han kal sela, a fuh tak tak nge tak tak lo tih chu chiang zawkin a lang thei dawn a ni. Tun topic a kan sawi ang chi player hi engemaw zat an awm a, thenkhat kan sawi lang mai chauh a ni a. Hetiang ang zingah player thenkhat lungawi lohna an lantir hnua chhuahtir an niin che tha zui ta an awm a. Che tha zui lem lo, zuih ral ti tih ta te pawh an awm fo bawk tih chu kan hriat theuh kha. Awle khati chin kha tun tuma kan ngaihthlak theih chin chu ni leh phawt rawh se.